ram ni eng mo ya khian marin haunar ni chuan aliam na tur kolron lam hoin thlang her zai arial tran toa chu thlasik ni nodul rai mai chuan kabulat lang sam ko mum tran tir te chu a en siar mai thlasik sawa lungtileng tak tak te ramri te chu alung len thak tak zet chu thlan mual chu kalakal ngai lo na ni wangin ka bang bo ang reng khop maya thlan ton tira tang chuan ka thian pa ming chu ka zong pheiden dena kong chu thlan mual leili vela chuan a koi ngeta chumi pia loka chuan thingpui kong tar lampang arsia kai ir to japan hlawina bom phui chu to mai hi adinga tlang sam kung le phuinam chena kung ading deuh sung boka chumi bula chuan thlan pakhat molmang ve angreng tak hun le sulina ti hlui deuh rai to mai hi adinga kavanai chuan enchak angreng hupur angreng deuh si chuan kavathlek deka vanal thriata kumsom thum pani khai o ka chiar zom mai theilo ka thin lunga nim sal mai ka khwa awar te lul em min ngai na ema min ring boka keipoin chutiang bokin katana nun hlan tu sual kong thimata min zong chuak tu lalpata na kahun ka pek ve atula wanga in kopzui theita lawa arong bol na kong zo tul ta ka wangin huntam takliam nu poin kanin mungai tame ulawa ton lokar hun rei alo liam nuwa he khovel ring nun nu tiang chona famri sang min liam santak thu kha ka hrele tani ma se khati lai khan thla liam tur poin ka hun tong khan azir miau silo tuna hian azalna thlafam lungron mol kadai thleng ve ta hlol mai athan bula chuan ngoi rengin kadinga ni chuan zoin khothang lam apan zela thlifim lo tho heu te chuan kabulat lang sam na te chu aron chem hing siawa ka khwa awar em ka thian pa ne na kan nun hluidon kir chung chuan ka thuta wanga chutia ngai to na mu pui thazar ka thok wal vel lai chuan thom enge mohian mitihar zoka ka han hoi chuanak chuan mei cheno pang mel fel to tak lungai na ru pai mel pu nun zoi rai mai hidim te hian ka pia loka chuan aron kal thata zan maya ka en renga min mu ve om poina lang lo ka thlir reng lai chuan ka pia than mual mong lama chuan a herliam ta a khwa alo ngui tran to a thlasik sawa nilum liam mai tur umatlang sang lampan khuai na thimnan thutlawari ruan boi pui vel te po an chirnak nak to a chu mei cheno pang ma ni chowa than mual mong lampan chuan engtine motak hian karil ru akap tlat mai ka tho thama zoite in aliam na lam chu ka pan thlave ta ani a her liam na kongil to pa chuan kong alo koi ngeta chulai ka zukdak thleng ta tia chuan ama po chu ka zuk mu thei chop chil ngal maya min mu ve theilo na tur thongai thak phak na tur nai sia tang chuan ka thlir taran mai ani awamak em thlan pakhat bula chuan zoite in a thing thria a be ka tang chuan puan war lai vak lo ala chuaka alua chuan a khuma a pangpar ken chu thlan ma chuan ada riaya amit tuita zung mai po chu ka mu mai lo enge mo chen angoi nu in aron dak chuaka heti hian a tong chuak tani nu anu kangai lutuk chesin ka in sum zolawa ka tra awang hian min ngai damang che o boite min ngai in trap su ang che iti kha ka hrerenga ma se mo nu ka trapani hi chuan mo anu min hril ang khan chandam tu in mangai wanga tlomral veka siam apostol ten anthisen thiang lim le an ring nun hlanral veka anvon tlat thutlung thiang lim kha kavuan tlatanga kachunga hian torna le channa thina hial po thleng don ma se ka phat san ngai ha ulawang nu ti chuan ilen naram ni eng moya khan kalo thleng ve theyang tiro nu kangai lutuk che sin atrap feya ka hriat lo hlanin ka mit tui chu dan rual lovin alo luang ve ta zung mai ka in sum zo talawa ka zuang thawa ka pan thata a abula chuan thuniamin thlan lunga in ziak chu ka han chirnak chuan
o avamak em kamit sul aniber mai kabinga kiu chu in ka ria ka han hoi chuangil poin ka khomu te chu avir miai hian ka ria ka thing noka engtik line nge chu mei chano pang chu ka kwa ka hrethiam to lo ani po chu ka oma bein chuak emin atrap lopa ka har zoka chu no pang chu ka nem la hreta ngun thlu takin ka en tangoi ngoya a mela chuan mutel ka nei tatlat mai amit meng fim rai mai ngil nei mel takte a moinal sen hiam te asam ngil siau tenen chuan anu mel chia ni hian ka hretatlat maya boite tungei ming katia ani chuan ram ni eng moi tin min han chang chu ka in sum zo lo ka kwale no pa ma seng ma ka soi theilo ngun thu takin thlan ziak chu kan chirnon lea a ming lalnun limi engtik lai ma ka theihil phal ngai lo khamo vomak em ka chiar thazela kanin ton tira kan soi anulama po kanin mu apia nga kan trong kam han fo thin ram ni eng moi taka khian kanin tong leang ti chu alo chuang tela ka en wanga boite he thu hi ziak turin tuin nge thuron cheu kati chuak ta phong mai ani chuan anuin athi don khan athan lunga chon he thu hi ziak tel turin min cha sin atia taka apu anu khan athi don ni khan heti hian thu min cha boite engtik nia mo chuan ka thlan tlo tur hian ka thian thatak mai a local mai theya chu ka thian chu kadam chunga ka thei ngai to lo ani ama chumi rin om dik na ngai na adera nung ngai lo ming that tumarong bol ngai lo lalparong chau bol mi pathian thutlunga pasal tha huai senania a ming chu ti in ka ming an soita a ilo mu chuan anu in angai thin lutuk chea ram ni eng moi taka kalo nga karengang che ati ti in min lo hril sakdon nia chuan lekha ka zia nge hi ilo pedon nia atia sin ti in a soirewa ti chuan mo apu he lekha hi kawong tharenga ti chuan thlan katlo apiang in anu in a soi hi a local tak lovin ti in he lekha hi ka keng zia thina sin ti in an soi zui ta zata eng ma ka soi theilo kamit tuya ta zoya apu inga tinge I tra ve anu khai hriami atia keichuan boite hrete reng mai ka thian thaber ania sin inu sei kha keima hi kanialom kati chuan ngun min ena chuak zetina traple ta a muang changin lekha chu aphora min pea ngun thu takin ka chiar ta a heti hian alowin ziaka ka thian he lekha imu meu hi chuan kei chuan thi na lui kadai kai man to dona mai chana kanin be thei don to lowani ka thian khang hun chung zong khan I mangai hian engkim kalo ti sual vekani pathian thutlung trom pui theilo che a ka kalsan nu che khan kalo mangai tak zet che ni ti ka in thre chiang tela ma se khonge I om ka hreto silo ka zong na salutuk che sin ti chuan beidong taka ka om line ka chung ten ka du than na po ngai chang ho lovin pasal min nei lui tir ta a ka lim ho lo sin ka thian he ka kalsan mai tur ka fanu lainat om tak mai ka pai lai hian ani chuan van doi tha takin accident in min thi santa ani he ka fanu hi ril ro hre om reng ka pai ania alo pian chuan ka ngai em kan soidun thin ram khami ming choi khan ram ni eng moi tin ka sata a ti chuan kan nu fa chuan khor takin dam lai hring nun te chu kan chiar chho ve ta ni isoi thin pathian thuthung thiang hlim chanchin khangun takin ka hrilni tin thina atopa chuan chu thuthung chu zomin Isua mingin baptisma ka changta ani chumi nu maya chuan ka chung ten min tui thar zuita a ka fanu nen hian kan mei thai zuita ani nat nakhir takin min tlak buak zuile ta zela reilote a chuan
kadam khochuak zodon lovani ti ka in re chiang ta ani ma se kalim ema nang nen hian ram ni eng moi taka chuan kan la in tok le don ti ka hria ta wangin chuan mo ka fanu nun kalzel ture ro chu ka ngai tu thiam talo ma se hei hi ka tiang engtin pom se engtika ma thutlung thiang lim hi patsan lo turin ti in ka fuini tin tani ka thian vo in hian ka chau azual ta le maya ka ngai tak zet che sin chu wangin he ile kha hi ka ziak ta ram ani hi o thutlunga pasal tha kadam chung ni te kha ibula mang theilo maila ka hne na min hlan thu nu nge ro chuan chandam tu lengel te len naram chu min thlen ve don ta ani hi ka thian chak tak le huai takin lalram ron panzela ka fanu khalo ngai tha su o in pani khan ram ni eng moya chuan kalo nga ko ringang cheu mang tha ka chiar zo chu ka thun noka boitei chu ka poma kan chan chin hun tam takliam ta kanin ton dan te kanin mangai ema kei chu thutlung fa te jing rong bol tu ve mai kani dan te kanin kara har sat na lian tak chu pathian thutlung ani dan te tin anu le paten min du lo dan te le thutlung fa te in ti to phot chu an pom thei lo thu te ato pa mit tuine na kanin then tak dan te chu ka hril fai ta vek mai ni amit meng moi tak anu mit meng chamtel tlat chuan min en ngoya amit tui luang ngiai chu ka mu mai hau lo karomol kala chuaka amit tui lutak mai te chu lungchim takin ka hruk sakta ani kanan hoi chua meu chuan ni chu alo herliam der towa khuwa alo thim chul to mai hi lo nia boitei kai chung chuan in lam kan pandon ta a chu ka thian ka mangai thlan kho har chu ka thir ngoya mangtha o ka thian ti in zoite in kan kalsan ta ani thlan mol ton tir kan thlen chho chuan nutar lam deu to hian thlapang mel takin boite khongai om ka jong na salu tuk che sin ti in min ron pana boitei chu akai sang ta a an kalma chuan apu min ron reng don nia o ti in mit tuinen min vailiam ta ani alan thei chung chu ka thlir renga aliam ta ani hemini atanga tun thleng hian ram ni eng moi chu ka mule ngai tare reng lo ani